kumsang khazukwa somkwa pakhat niin Missouri rama Kettle Springs Vaimim factory a nula le tlangwal an lo party a zu te inin a then an zaya nuam an ti tang hle nula pakhat chuan kir khata music box alo khal niap niapa a bial pa havamel zeu Vaimim huna chuan a hruai phaya chance nei pui tumin a intel sexy ngal min ron ro ti niom takin a pilbo zuya Vaimim kara chuan a bial pan hazong zel a hmu zo mai lo wangin han ko le thina a thom a re zui mak tlangwal chuan yak danglam taka hmua chuta bial lu ron lang thutin a phu deuh zoka a hmaya thisen a phu chuak tuar mai a bial lu chu a let topa ron tu anom ti hriain tlangwal chu atlan chengal a hlaulutuk chu hala kol thuzuya chuta Clõwn friend Emaxe vua hian a ron din chil rana tlangwal chu a thap ve ta ni kumsang mi som hi panga niin Glenn a fanu Queen Kettle Springs kholam panin alo hruai meka Glenn hi doctor niin Kettle Springs a na thar hazom don ani anin thar turan vathen nu chuan in chung an lut duna phone signal halom reng lo Queen hi anu na boral san poa anu thi ni tangin apa nen hian anin ngei thei to reng lo atuka Queen ni school kal turina in siama Glenn kawa thang che an ti chuan halo niala kumsom pasari kani to hi skula hruai rual kani to lo ati deuh muk a chuak tur chu ras nen anin toka Queen a phu chiang hle ras chuan ngai dam dilin an chenom loka cheng ani thu soya Glenn a ron langwat in her shet na an nei nu chuan Glenn a fanu chu skula hruai turin halo tia ras chuan keipo kakal don chia lom sar tin hanin zui chuak ta ni school an thlen nu chuan Queen te class a an sar varnan karlea te san nei tur te halo soi zunga tuinemo a thalak an lo siam chia chaka an nui dar an sar chuan zak tak chungin a chhuwa sana Queen chu ha classmate thar Call Janet Ronnie takar meble midang tenen chuan anin mer hriat zui Cõłn an thian ho video siam lo en tira met friend Clõwn anga in chei dang lamin takar rong takin alo thatani Kaya Queen chu apa nen restaurant pa an chol duna waiter Trudy in an du zong halo lamsak an pa fa hei turan ngalai chuan an kho serif dan aron lang hola an doctor thar Glenn chu hrechatin an ti dun bora chuti lai chuan Queen ni classmate te kha pona ron langin danan Queen hena an ni ho so kom reng su Vaimim factory kanga rin hlelan ni halo tiwat serif chu dan nen an thuduna Queen in kan chuak lokange tin a classmate thar te kha awazoma dora zulak ruk an lo tumani dor pakhata angak tu autistic boynan metle takar anin sual boy dera chuti lai chuan midangin zule biar chi sang an lo larua dor an chua san zui zana an thian ho chuan an party a otis kan lo me tin zuna wandoma nuaman ti hle metan zungin a tho sana Queenin Vaimim factory kang chungchang serif soikha azot tani Cõłn khazan khan Vaimim factory chunga video kan suta ho kan han tum chu kong kapui Halloween kal vekto tuk vera tangin kan chuaka wer kal sual wangin factory chu akang zuya khomi ten kan thian ho ti kana han ngai pha ta ni tina soi heti lai hian azun lain met kha tuemo hian alo vita thi nuang chung chuan ha thian te omna lampanin friend Clõwn naron lang thut Queen man mo takin a tlan chia Cõłn lo dang vatin a thian te han ron nui chuak Clõwn chu takar lek kha lo niin Queen an prank na chu Janetin video in alo la YouTube lama in lardon khop mai halati zui midang an ho nu chuan Queen chu Cõłn nen an lain kom tui viawa
a thian thar hnena chuan a chanchin hrilin anu damdawi overdose wanga a thi to thu soi Clõwn au nu boral ta chanchin alo soi ve a an ni pahnih hi anin ngaina ngal phian mai Clõwl chuan a va thla Queen motor atanga a chuk main du tho takin anin fob zui chuta Glen aron lang thuta Clõwl a hau shep tlai taka ron thlain zui loin puya ka fanunen hian voi khatma inin hu arem to lawang hati maka Queen a thin rim le aruma luta an prank na video YouTube pa handa thar chuenin Clõwn dang a mutatat mai screenshotin takara thon vata an lo mu chuan makati hle in chunga chuan thoma shezuya a thian ten han prank mai maya ngain nerve gun a chuwa ala thutak lem lo a thom hriat na lam chu panzela closeta beipen music box salom takar chuan an herzai vela tom na nga ya dalein closet akhar chia chu anunga friendo Clõwn na lo ding reng to takar chu fawa mangin a shoka takaron vai sia reilo te a aboral ngal atuk chu kutan man hunin an khomayor ko lapa artharan mipui ma thu lo soya Queen le Clõwl te po han lo om dun le man to inti sim na hun mangin friendo Clõwn lian tak kong puya an phura thir sakora chuang jaglar haron lang thut serif pakhatin alo hawa a thil vor lai chu thlawin Clõwn omna tak atla an Clõwn lian tak chu atluk pha mayor a thin rim ema serif dan ron lang vatin Clõwl te thian ho hnena in thilti vekani tin aman ta vek mai loka pa chuan putar pakhat alo tang vea engwangin nge kan kut poimoa friendo lim in ti chiat in thivek don ani hi atia Queen te thian ho chuan soi tur shelovin han lo melkar lailama serif chuan a chua met agara sa workoutin beipen music box abula alom ve tlat mai a thian ten an fiama ngain extra lak chun zoma chuta friendo haron lang thut meta barbel chu humin metan a thian te an ni ala ring fana chuta friendo chuan alu hachil bun sak ta mok mai zana apa muthil hlanin Queen a chuak ruzal zala Clõwn haron phur chuak ngal farmhouse party na hmuna an vakal duna an thian te po han lo om to zu inin lim takin an lama reivak lova Queenin Clõwl chu an pialoka buk te a chan sanai puya a fob deu bor Clõwl zok alawin danga Queen i zak lutuk chuan a chhuasan Ronnie te thian dun a tok hlola Janetin in vathang bo rei lo ve Clõwl khan ke ni po hi min du hlei nem halo ti vela Janet le Queen anin hial boi zui anin tham deu nok noka Ronin lo thelin meiche mangang au ruwa thom an she zui Vaimim huna tang chuan an thian nu ginger zoi takin aron chuaka leya hatlu deu nok anung zanga chuan crossbow a kana haburwa a Janet le Ronin an thian ten an ti dermai maya an langai chuta friendo Clõwn khan lubung aron the phaya an hanen chian chuan metalu lo niin Queen te hlau thong chu an tre teng tung mai Vaimim huna tangin friendo aron chuaka crossbow mangin hamu masaka piang akap ngal sia nula le tlangwal te chu an tlan dar hala Queen te thian ho chu unzuin ras sot ngan ne na lo ding rana friendo chu akap laptop Queen in a mai kor phela tumlai chuan Vaimim huna tangin friendo Clõwn thanem tak chainsaw le hriam hrei san kengin an ron chuaka Clõwl aron lang hlol Clõwn pakhat chu vothal thuain an tlan chhewata buk te a khan han tlan lut ta ni heti lai hian Glenan afanu ruma lo cheka aum lo ti hriain zong turin a chuak ngal buka Queen te thian ho thabar takaumin Janetin police call atuma mase signal hanei thei box si lo Clõwn tam takin ron lu an tuma Ronnie hatrap nasa hle
Queen te chuan lei hnuai lu thak na muin ras ti lo chu han vak lut nga la rasan buka ge som chu ti pua alo tum ve thung heti lai hiang len kha khola ya tlan kualin afanu khola tum char chara a klinika miswal an lut ru ti hawa hutat thom dim takina valuta chuta friendo pakhat hian chema lo tinin in zaina ruma hruai luta rasaka hliam kha natuarin halo let ngat mai friendo chuan ka thian pa nun na hi I chan lo chuan I fanua thiang ha ti khura glenan apui ta ni Queen te kha lei hnuai atangin an ron vak chuak hlola chuta buk te kha hala puak zui Clõwn huan thal phunga kolan ras kha aladam ringin vapui nge yadu ma se Clõwn ho chu han lo la thilawa chulai ram en kol tu te in homna lam an pan ta ni Vaimim huna chuan lutin kong puyan vapua motora ron tlan lau an thian ho chuan an ban han vei lau lawa serif dan lo ni in kolan silaya ken wang chuan aman ngal mia midangin thil thlen dan lo soifia tum ma se angai thadu lawa in YouTube video boy pui wang mai in kaboi pei lo halo tia atlan san zui Queenin tinge kol chi aman le haron ti chuaka Janet ten chang lovin in nai ber chu kan pan turani hantia Vaimim huna an lut le Reivak lova friendo Clõwn hovin chainsaw nen an ron huala Queen te chu tlan chevatin Vaimim kara chuan han bi ru thapa Clõwn pakhatin Queenika haron hup chat lungin alo chu thutopa an tlan chiar le nu chuan a hnung bera tlan roni pakhatin alo thapman Queen ten huan nei tu te in chu han va thleng duna in chunga lutin friendo Clõwn pakhat chera halo thua Janetin mun phia han holvel chuan a che reng lova a thi ngei ton ring in chung lama phone ri siain an tlan chho nga la Queenin an lak chuan tu man an ron chang lo police call an tuma landline chu a number tuai virginin an mang thiam thak lo banga chuan an khua mi bo le thita te chanchin bua an chuana alo in tar nuala an bul loka chuan beipen music box aron in play deuh thut in chu chua san an tuma in hnuaia Clõwn khan pitchfork nen halo chang rana Janet a thil tlang pok Queenin a hriam hlei chu halo chu sak vata friendo chu vitve siain Janet le Clõwn chu an thia Queenin a hmai kor phe sak talo chuan in chu chua san heti lai hian Glen khan Clõwn hiam tur kha halo la boi soma a thian pa mu lo hlanin amar phu anen na a thon zawa monitora ron langin aveng tu Clõwn hna chuan min puivat ro I thian pa hi a thidon a ti chula an rin lo lai chuan Clõwn chu a hroka tak vitin a thap der mai Queen kha huan nei tu te motor hmanga tlan chia talo tuma ala nung thei lo zui chuta friendo Clõwn Vaimim huna tangin an ron chuaka Queen chu an man ta ni Beipen factory hluya an hruaya Queenin min thap don ani chuan in hmel pu ka du atia an mai por hlip dan danin serif dan an zirtir tu Varn dor ngak tu Otis le restaurant ta waitress Trudy te kha an lo nia Queenin a thian te an tha chiam chana zot an khomayor thar aron lu chaka ani hi friendo Clõwn jinga han ho tu bernin Queeni zona chu aron changa kan khua hi tun ma chuan mun nuam le ral muang tak ani thina ami cheng te po kanin po tlang hle ma se tun lai thang thar te hian kan khonuam tak ni thin chu in ron ti chhevek ani ayo pa te zana hin nei lova party zuin nom chen le thilruk in tha em vek hei wang hian kan khua nula tlangwal hom thadu lo deuh te chu arukin kan da tha thin ani atia apia loka chuan kol phuar be in an lo khai kang reng mai thar chuan ka fa pani tak tak po ka ring lo tin a fanu thina ha mo puwa
Queenin tuya tlalumani kha lo timase Arthur chuan engma tilovin alo thlir ringot alom kamangai ber min chu sakani atia athin rim tel Queen chu dan hnena kap hlum ngal turin thua pea chuta factory chuan Glenn motorin aron tlan lut tarup mai thingle thir supernova in Trudy le Otis an thi pha Clõwn te chu an thin rim hle Glenn an bei ngala Glenn an afanu hnena tlan chewat turin alo hrilh ve bawk Queen chu pindan pakhata aluta friendo Clõwn in thuamna alo om nual karenta in sokna thir a hum rana thom hria in a biru ngal reivak lova seri faron luta Clõwn mai kor ho chu endiatin Queen kha friendo angin alo in thuam ve mana danaka atak athilken lai chuan lo chunin a sok hlum ta ni heti lai hian Arthur Glenakarin alo tlan chuaka kola la in khai kang va a thotha thei to lova atal buai le ras ron lang hlolin kola ron chan chuaka Queen te pa fanen chuan factory an chuasan Pona chuan beipen ho kar te alo uma Queenin motor chu tinungin ama tak Arthur Khan chainsaw nen alo chang ran mai Glennan afanu hnena suro alo tia Queen chuan ha suhlum tamia mai kum khat liam hnu chuan Glenn an khomayor ni turin alo campaign neka Queen pon ramdanga kolei sazom dona kol le rasan han ron thak atlan chuan hnu chuan motor seat hnunga beipen music box kha alo om renga Queen chuan the chuakin kolei somna kholam chu apan ta ni